Kan hrilh dung em? Tun ang tawhah hian Wanjei chuan zep reng chu thain a hre tawh lo. Hre chhuak ta se, a pawi zawk lo ang maw? Wansuk chu a hriat chhuah loh beisei mai ang, a lo ti leh ringawt. Wanjeiin call a dawng, Kang hi lo nia. Hello. Tunah maw? Awle. A kal a ngaih thu chu hrilh a. Wansuk chuan a room ah thawmhnaw nalh tak tak a hmuh leh vangin hmeichhe khawsa thei buaipui leh vang a ni leh ni loh chu zawt a. Wanjei chuan chu lam a nih loh thu a chhan pah chuan dawhkana thlalak chu a en a. Wansukin a tawk em em tawh lo mi lo ti leh chu chu lam a ni lo ka tih chu a chhuak nghal bawk. Wanjei chuan lo nghak mek tawh a, a lo chhuah chuan zawhna hian a bawm deuh a, a vai chuan an ta vek a nih leh nih loh chu. Kang hi chuan a pum chu a ni lo. Mahse, company ah share kan ngah ber. Car kawngka hawn sak chu Kang hi chuan pangai deuh a tih duh zawk thu hrilh a. A hmun an thleng. Wanjei chuan tun ang hunah te business meeting i nei thin maw? Kang hi chuan ka hma lak ve dan nia, intur hmangin min bei ang. I thu hman hi mak. Thil mum leh inchi tlak pawp hnu chuan ka inhmu leh dawn nia. Rei fe nghah hnu chuan meeting chu zo nih hmel. A sawi ang ngei chuan a kal tluang hmel hle bawk. A lo thlen phei chuan Wanjei chuan lo buaipui vat a. I dawt sang lem lo chuan assistant i nei reng bawk a, tinge kei kher min rawih? Kang hi chuan report an pek a ngai lawm. Midang tuma beng thleng lo tura duh vang a nih thu hrilh bawk. Ni leh, ti taka i thawhrimna chhan hi enge? a ti leh chu. Kang hi chuan ka tih loh chuan ka pan a tih ngai dawn sin. Ka pa chuan thil paint lam hi nuam a tia, kan naupan lai ta tawh a ti reng thin. A hlim theih zia te kha ka la hre reng. Chuvang chuan a tih ai ka tih vek a ngai lawm. Wanjei chuan ka rin ai daih ni chhungril a tha. Pawn lam ang lo takin kang hi chuan mi fak hi tih dan ve hrim hrim mi. Hmel tha, chhungril tha min ti bawk. Midangin tiang an sawi ngai ka hre lo a tih chu. Hmeichhe thinlung hneh tur chuan danglam a tul chang te kan chhawm vek bik hleinem. Kang hi chuan min la trai reng a, trai chei la thawk dawn chuang ami? I chet dan nen hrilh ang chu. Chhunzawmin nang pawh ka rin ai ni tha. Chuan heta kan hun hman ral zat hi contract ah kan ziak lang dawn nia. I ni thlenin zing lama hnaih tawh chuan min lo hrilh bawk la, extra ka peng che. Kal mai tum chu Ka thlang che chu keiin min sawm lek kal ni tawh avangin inkal har a duh thu hrilh leh takah chuan Wanjei chu a thlir liam ta ringawt a. Inhriat theuh ka ring. Mimal harsatna avangin kan Chief Director in hna bansan tih kha. Mahse pawi lem lo. He hna chelh tur hian mi tha leh fel tak pekin kan awm a ni. Ani chu. Mister Lee a ni a ha ha. Mak an ti hlawm hle. Sawi te thian dun pawn bang chuang lo. Kut beng cheu a ha ha a ti leh takah chuan an beng ta cheu a. I lo hmu em? Min en dan dang nghal vek hi. Sawiin chuan chhang lovin chibai a buk hnu chuan a chhuahsan ve nghal a. Staff te ah chuan tla na vak lo nih hmel. Sawiin intlawh tu nei. Ka lakah lungawi lo nai nei mi? Sawiin chuan thawk dun reng ang ka tih khan hei ka tih nan hleinem. Min huk chuan kang ui he hna tan a tling zawk i ti nge? I student te tana ham that nai duh vangin la awm sei ti. Nihna hian mihring a siam a, an danglam thin i ti bawk. Ka mitah chuan nangmah i danglam nasa ber chu i ni. Class ka kal angai. In ei hlum i tum mi? I kekawrah tui far khat kai se, phelh nghalin i phili chiam zel kha nia. Takana. Sawiin a rawn thleng tep ang. Hian saw chuan sawiin a haw tawh chuan mi kiang pawh awl tawh ang a. A aw tal a hre thei chu lawm hle. Sawiin chu rilru nawm zan lo vangin min huk hmu turin a va kal a. Mahse lo awm lo. Doctor office lamah kal leh a, a lo awm. Min hukin lo hmuh chuan i dam lo mi? Lo ti vat a. Sawi chuan ka tihpalh ka ti mah mahin ka hria. Dik tak chuan he hna thawk tur hian i tha ber. Chuan ka student te hamthatna ka duh vang chu a ni ve lawm. Kei pawn ngaihdam dilna tur che ka nei. He dinhmun ka chelh chhan chu ka duam vang a ni. Ka ngu hi laka ta bo vang vang se ka ti. Chuan ka duh che. Sawiin chu rang lutukin ka ngu inah kal nghal a, mahse lo chhan mai lo vangin a dial ta vat a. In bulah ka awm, khawngaih awm. Ka ngu chuan in in bulah ka awm, khawngaih awm zawk. A tlan haw nghal a. Ka thinlung atanga puak chhuak tawp. Min huk nena inhmuh lai kha lo lang leh a, chuan ka duh che. Kei hian ka ngu ka duh ni. Aw dik, ka ngaina tak zet. Eng nge lo ti? Ka ngu chuan len chhuahpui a sawm a tum thu a hrilh a. Ni leh nang, eng nge ka inai ti? Ngawi deuh vang vang. Englo, date ah ka sawm duh che a, maw? Ka lo ngaihtuah a, ka inkar a buai chuar thei sia. Mite tih dan angin han tan ve chhin ila tih hi chhuak dun ang. Ka ngu chu a thusawi chu mak a ti char char. Tichuan mawlhtu awm loin an duhthlanna ve ve ni pah fawmin fair takin an hun chu an hmang dun a. An hlim dun hle. A hnuah chuan hmun pakhatah hian an lut a, ka ngun an thlalak tar pakhat chu en vang vang a, a inang chiah chiah, i mo kawr nen khan sawiin chuan la hria law lo ti vat. Ka ngu chuan la hria ni ngei tur a ni hun kal tawh lo lang a, ka ngu pi buai lai chu sawiin in lo au a, a dress chu mawi ti hle, a lo suang tawh thin mo kawr nen inhmeh dawn riauin a hre bawk. Ka ngun a hriat chuan Mo kawr maw? Sawian hian a chhuang tuah thiam rik ngawt avangin ka ngun a ziah sak ta nghe nghe a. A zawh hnu chuan Sawian chuan phur takin a en sak a tum a, mahse, ka ngu chu ei duh zawng a nih loh chuan innuih awi loh chutiang a thlen loh tur thu hrilh hnu chuan a entir a. A suang tuah ang chiah chiahin a ziah sak hi a ni a, an naupan lai ta tawh an lo inmil chho viau hi lo ni. Sawianin thinlung taka lawmthu hrilh hnu chuan kan let leh ta riai riai a. Sawiin chuan kum 15 kal ta a address a dil tum khan thil sawi tum a neih thu a hrilh a. Ka ngu chuan la hria mi lo ti vat. Mahse Sawiin chu a sawi tum chu a hriat chhuah zawh tawh loh thu a hrilh a. Mahse rin dan chuan a duh ve tih hrilh tur ruahmanna siam a nih ring a ni. Tichuan hlim tak chuan thla chu an la dun a. Ka ngu room atangin a pa rang lutukin lo chhuak. Helamah ka ngun thleng sil lova in a chhuahsan avangin a nu chuan mak tiin lo en char char a. Pa ber a hmuh chuan thil awmzia zawt vat a. A ni lah chuan room ah thil mak a hmuh tawh avangin a hmuh ve loh nan hmun danga kawih pen a tum char char a. Mahse, Zeilo pa hian a hmuh chak zual tir sawt avangin a lut ta reng bawk. Ka ngu thil tih ru ka hmuh chu eng thil nge ni ngai? a ti nuah nuah a. Pa ber chuan tactic tha lutuk hre chhuakin a hmang ta nghal a. A ban chhuan lam chuan in chu chhuahsan vat a tul thu lo hrilh a, mahse thawk lo. A drawing pakhat a hmuh fuh chuan a flash ta nghal a, Oi, sorry. Ka ngu hrilh sung che. I la tap alaw? Tan nge movie en kha i rawt re re? A tlai duk tawh hi. Ka ngu chuan tan nge ka rawt? Movie en hi in date ah chuan a bet tlat tih hre lo mi? A bet maw? Aw, TV ah pawh i hmu thin lo mi? Hlauhawm lampang a nih phei chuan a hmeichhia khan hlauhin an bialpa te an close thin ti hian. Sawiin chuan ka nih loh tawp chu. Ka hriat vang alawm film lungchhiat thlak tawk kha ka thlan le. Lo tap ta la, i mittui kha ka hruk sak ang che ka tia. Hrim hrimin i lung ngai miah lo mi? Ui pakhat a pu thi a, harsa takin a hring nun a hmang chho te kha. Sawiin chuan lung ngai e, en harsa pawh ka ti. Mahse ka tap chuang miah lo. Nia. Nang chu i pachang tak e. Kuari lung tur mihring a piang ta zawk kha. Sawiin chuan, Eng lo nia, ka tap thei lo. Eng thil pawh thleng se, ka ṭah lohna rei tawh. Eng ang pawn san chhuah tum mai la, a rawn chhuak thei chuang lo. Mihring hul tak, hnu hma pawr ve tak ṭhin hi min pawm duh dawn a mi? Ngawi teh lawk, tuna i sawi hmangah khan in dei chu i duh ve tawh tak tak tihna a mi? Sawiin chuan chhunzawmin, Kei ang mi hi min nihpui duh dawn em ni? a ti leh a. Ka ngu chuan kum 15 lai nghak chhuakin tunah bul kan tan ve thei dawn tawh a, ka chan phal tawh lo che. I thi tih hre rawh, Joshua-ian. Nu ber leh Minhu kan lo lang. Sinwa School Chief Director chu i ni ta maw? Nia, ka ngu ai chuan ti mi tak zawk chu i ni. Mahse kum khat cheu ni tho sia, i nghak ve lawk mai lo a, a ti chu. Minuk chuan tun ang hun tawhah chumi sawi tur chuan mi min koh. Hei en chhin teh, thawmhnaw dawr a i rawn hruai kha a ni em? Umm. In in date khan ka hre sia. Dik alawm. Nih chuan i bialnu ni em? Ni lo. A nih chuan Minuk chuan chhunzawmin, Dawt ka sawi thei lo pawh hi tunang hunah chuan a tha tho mai, duhthlan tur ka nei lo vanga hrilh ta vek ka nih thu hi ka hrilh mai ang. Min zawt rawh ka nute. Nu ber chuan hreh takin, Ka ngu nen hian enge a inlei chinna? a ti chu a duh hle a, a theih phei chuan nei ngei pawh duh ang. Nu ber chuan duh tawk mai chu tha ti a, a zawhna tha taka a chhan avang chuan lawmthu hrilh bawk. Ka ngu hi ka duh chuan ka tihpalh mi fel tak i ni. Ṭal ṭal a, mood dang a lo lang, vawiin lama an thlalak chu enin nuam a lo ti hle. Thil sawi duh ka nei, i address min hrilh la, ka lo kal nghal ang. Sawiin erawh chuan mumang a lo nei leh hi nia, a tlan chhe lai leh motor headlight eng tak bawk kha a lo lang leh a. Mahse tun tum chu motor chu ding a, an rawn chhuah chuan tanpui turin a ngen hi lo ni. Sawiin a rawn harh chhuah chuan a lungngai hle tih hriat theih a, choka lam chu muang changa pan pheiin a thlen phei chuan a ute pahnih chuan thil an lo ei mek a ni. Sawiin chuan ka awm ve a ti ringawt a, Wanjei chuan mak a tih hmel hle. Chhunzawmin. Keiman, kal kha ka rawt a ni. Aw chu chuan nge thil awmzia? Sawiin chuan Kangwu hnena ngaihdam dil a duh vangin an rawtna angin hmai chhan ngei a ngaihdam dil chu tha tih thu lo hrilh a. Mahse tun thawt thawt a tih vang chuan mak an lo ti deuh a ni. A nu chuan naktuk lamah pawh i hrilh thei tho lawm a lo tih chuan Sawiin chu a tuk chuan field trip ni ni tawh vangin a ni nena inkawm nghal thei tur chuan tun nge ngaihdam dil chu fuh ber nia hriat thuin lo chhang a. A pa chuan a ngai pawimawh hle tih hmuhin hruai mai chu tha lo ti a. Mahse, beer tlem a lo in tawh vangin nu ber chuan motor khalh chi nih loh thu lo hrilh leh bawk si. Sawiin chu a nu chu ngen tak meuh a ngen leh takah chuan A nu chuan a khalh tur thu hrilhin pa ber pawn chuti khawpa amah tibuaitu hmuh ve hrim hrim a chak thu lo sawi a, an chhuak tur chu Sawjun nu ber chuan a mut thilh chiah thu sawiin darkar thum chhung chu a lo awm theih mai rin thu sawi hnu chuan an chhuak ta nghal a. Engtikah nge mipa hian a hmeichhia hi venhim a tul ang tih hi hriat thei ni lo. I pheikhawk hrui tha takin suih thin rawh.